Kachinel lau thlir tu te inva in chibai vek ule tuntuma kan en tur hi the good dinosaur ani dona dinosaur no pangdo em lo upat chho dan ani don ani sin mu sabaya chuan rang pathum in tung bula chuan dinosaur o chi sang sang an cheng thina kummak twai nuwa chuan nu pa pani hi an chenga an ming chu Henry le adatha an nia chuta chuan bule thai chu an ching ve no a an fa te ke o hun to wang chuan an veina pakhat nu chu meichia ni hlau mei apani na chu alo om lova apathum na chuan apa chhun hle a apali na chu Henry le adatha chuan arlo tin aming an phwa saka Henry thingphur chu arlo chuan alo phu thut awangin apa chuan archo piturin atia ar chuan alo chuang ngal apa in ilo upa anga I thei meang alo tia lungchunga chuan bu chu da in a ke chuan a chin chia kafa te u in lo lena in huai huna heta in sign theang atia adatha nu party ti chu arlo kha pia arin an lo apian tira Henry chhun em khan a ke chuan alo sign thei to a arlo ne na anin fiam chu ar lemin ati thai ange lutuk chu kanu le pai an tuat bik lutuk chia ati chu akal dei arlo chu Henry an pona chhuwa puin dumdeve a han wa arlo pon moi ati ve hle a atu ka chuan Henry chuan an bulo en thin tu an omwangin arlo chu thangkam dan zirtira au vele lo volumang che ati chu akal dea arlo chuan ngun takin avenga thai lama chuan nim chu che in mishing hi alo oka arlo chuan volum ngam lovin anuwa chuan a chua apa lokal chu arlo chuan engkim ashila apa thingrim chuan a haw shepa ramnoya kalpuin arlo chuan alau leya apa chuan lui luang bula iom chung song ibo ngai lawang atia sabir khwang kai chu lo thing tutin Henry chuan arlo chu a chan man sham ma se Henry chuan en chan him zo lo ani apoi khop mei adatha chuan apachal Henry thi wang chuan atwar emema asisen na thingin na akhoi pui ani arlo chuan anu tho ai chu lo tho skin bu sengkhom na akal chu mishing no pangte kha lo le twa bu po chu ngai twal lem to lo chuan anin vel tari mishing no pangkha man atum na lui luanga chuan atapal hlo mele achunga enge thengsel elo en phosang alo har chu lui sira alo muzala luya ain sona ake chu atina niom tak ani awna chu asilo hle a ranga lon chho atum chu chutiangin alo ol usong lo mishing no pangkha muin alon thei shama ahan hoi kwal vela lui chu azo is the tops aril jump to em wang chuan eitur azunga thingkung pakhathi han muin lo atuma lo tumve ste ma se a theilo lungchuan ake adel wangin a chuak thelawa chuta chuan ria atum ringot atuka chuan mi in an lo hai sak wangin a chuak theita lui chu ain leri ro asur wangin in chu asiam ahan tum ve ringota anwa siam theve to sham mishing now pangka localin liking a tour alaukin saka arlo chuan alau du lava ran nungdang alaukin sakle chupo chu alau du laule theite laukin saklein chu ero chu atu le me khungi alona azot ngal mishing now pang chuan shuain tang oidewa kalpuya kalkunga te amang zui ei atum tia mishing now pang khan alau phal law achan chu rul alau om wang ani
vel chia tia chuan mihring naupang khan rul chu a bia rul chu ne in thingkung lam atangin alo chhuaka kan lo hmureng chi a chak khop mai hming kanin rin sia kanga a ring dik zok zokin kan neyang alo tia an ring vela arlo chuan spot tin a ring flau mai le sava chuan tulavin spot chu a uma arlo pun spot chungai na tor hle in an ina hruai ho ve chu atuma kalkonga theira chu ein an rui vela zan lo ni le tuin arlo chuan thingmangin an chungkwa chu a siama an vaya a hmangai thu le a chung tiangai to em thu a soya spot po chuan siam vein an chunga ama chau hi alo dam to chuni in arlo pon apa thi to thu alo soizom ngal zat boka atuk sing khwa lo vara antum rampanin angkal le ngala khwa chiat em wang chuan arlo chu a chol ria khwa chator le tia chuan spot chuan arlo kha kai thawa chungwan sang a sawa pathum thlok chu mu in pui a handil ringotam dunge ming ati chuan arlo tin a chang sawa chuan kamhing lui ani chu tin nuiti hria tevin a soya sawa pani hian ramsan mu thu an lo shil vapheng ngalin sawa pakhat chuan ramsanau te chu pomin adol hmal deya amei po sawa pathum chuan anin chu arlo chu an ngal vata achan chu spot rim kha sia in spota e antum wang ani arlo chuan dinosaur avatheng chu alhaw le nanu dinosaur chuan an lo puya dinosaur mechia chuan an loi tam tak about thule min song pui theyang em atia arlo chuan spot hian niak chu a chui theyang ati spot chuan niak chu chuin midang pon an suya an thleng ti chuan dinosaur chuan arlo chu lungchunga vaaw fakla an lo be chuan kan lo chan le fatang che an tia arlo le spot chu an vakala lungchunga arlo aw chu ari chuak thilo anuwa a thei sham dinosaur chidang lo kalin enge anti an lo zota dinosaur te khan lo puin an lo dar ta veka arlo chu sir lam aloi lo veng turin atia zan alo ni le der to hunakal saktiro anti ji chu arlo chuan ngai nom atilea jing khwa lo var le to in loi an khal le char arlo te pon an jin kong an chun som le a an pani po chuan nuam an ti dar le a ra le lama mishing lo u chu spotan a han chia sawa pathum te po khan arlo te chian dun chu ti boin spot chu an proba pui dai arlo kha thinga lo tangin apa khan alo phel saka apa chuan spot kha I chan the ti ka sia ti chu arang ngal de amumang chu lo ni in spot kha zong hal chara spot chu amusham sawa ho chu a han bea pakhat phei chu a tha se thir saka sabir kwang kai ka ra le lama lo chein spot chan atum na lama tuya chuan atra spot chan atum chu anwa chan the shama spot po lo har vein an jin kong an zo lea ra le lama mishing chu an mu vapan hain spot fa a an du thu an soya spot chu arlo chunga achuang ma se arlo chuan kha ti khan chung kwa in ton alo mati a spot chuan arlo chu akwa spot po chung kwa nei veta spot chuan arlo chu atha arlo pon ative arlo chuan anin chu avathenga anu adatha pon lo muin anin pana arlo chu achung te pon an lo ngai ve to hle ni in bu che kholna khanan kala arlo pon a sign ve thita
atop le ta post ka video hi lo enwangin kaloma in le du ani chuan lo subscribe la